NUNRAWNG PASALTHA bungrukna ziak tu MaChhuana Hrahsel Laltena chuan atomna puka chetlak le dan tur ngai toin mulki lavi pale akoite PASALTHA kolzi kate hovinan beivak tum khan poishum zial ba ka khodang mian telve ti te ngai toin apa ten tha tum po khan khang ho bok ka amuletlat mai mà sẽ khơi khua tiếng anh nhị chiang ta cái rồi cho nó sẽ hậu lâu anh sẽ về lại hiện khom nua là cái po cái nuôi tổ lom à cái nó khua reng reng mẹ siết lệ bia kinh lâu bề mà sẽ anh mà ni khua ngã tu mà một sự lệ thì đủ đã tu khua nằm hậu lâu khan nhỉ poi sum ziel khua rồi là cái hậu lâu anh khua chẳng à là lúa lâu vạ lùi liền tắc luang in cho mình biết là lâu tế à bôi khua po ti chu à ba te liền có mi te soi sẽ photo anh khua che ta lạc le mấy chuan in ven dan lâu sưởi in à marin Laltena mo à mẹ lâu muối món chuan anu le u te ba cả à là cái sual nó này về ngay lâu tên anh tuột về thầy ti sưởi in mà ni cháu in ngay tua ngồi thầy ni in anh sẽ biết xí lâu tu na la achet lak nu nung bera wangin side look khua chuan ral veng in da in khua la thing toy nan hung pui vek ri ba ka khoi local tur po mi ba panga zel nen lo chuan phal to ri hau lova lalfa pa chun ko nga fin na le rem hriat na zara me thai ho te reng reng chu lalfa palam tang te roi na hnuaya zel an chu wangin anu le u ngai to lutuk na po ziari deve side look khua te torna ra plak taka wang khan khodang te hial point kha NUNRAWNG PASALTHA anti mai kha tungai la sachi alo ma se an khoron kai ve mai an lo hlau lomin alang sang lo the ang berin ral veng ponin da ve thlia an che vel kholian ber chuti taka ati boi mang an phili thei chuan khodang chu aching phul thei view turan loin ngai san ber mai Laltena hian riam po tu na chun nei thave viau to maya chengrang ni se pathum ngota kol to apa silai le aparo thua ma silai ba ka bulian silai lak sak kha kol ran mai milulak chempo pani zet kol to ma se ate te atanga lo hum ve thiam to chemlian ve tok tak amor kuai deu atul huna ma wan chik mai nanan siam cho alalek lamber riani heti lai hian thalle fei ro ala nei lo ba ka ala mangai hau lo thung Laltena ril ruwa chuan fei man chu har lo zok le turanga in Fictional pa te chiam nei lo ma se atul khuna mau le thing toy mor zum man mai kha ol sam zok na se boka thalle ro thoma zo in man ro tangkai tak ni turanga in khodang emo side lu ko poni se che ta lak le ma nge yanal takathiam man phot tu la ria in thal siam dan turangai to tangat ngat mai side look valu palian loyala tu na chuan ama lo chainom na fo le lo musit em Laltena ai ma boro ni to pian sol na hian tlai lo da nei lo ti upa ten an lo soi thin hi alo dik zia side look valu pa hian aron ti chiang thar le ta ni ber mai Laltena mi kut chuak ni lo ama kut chuak le adu thu tha la a thamil tok tura khawle lian zeta thala han siam meu cho tlangwa satlia tan chuan man ve mai ngai na om lo khopa khawani Laltena hi parua khaw zet mai lu sei pa zong apalian ber pol ti ngam tur pamel tha zet ania aban le dar in votang rengin achakang ti le tharui nei tok tak turani tia langreng maya asamero rualo nuaya ama in milulak chama tanani wangin chu na timiang lo zol kher mai alena wangero in atwana muang ha ulova aku thak na tur la adu thlan sa zela ni wangin chetalo tho to na ala ala che sol ha ulo mai te atanga mia anga khosani miwa wangin salama ero chuti taka soitura la ha ulova hetia lo thei lo na wanga ram noya che ta ka tang ero hian
ei turama mo changin a phetlu ve ta jau zewa heng a salak te la thing tuai lian zet zot a mor sui zum mang a kho luman ni de umbera mani ei tur mai zong a boi lo kher mai chutia ram palai lenga palian rol zet mai mani ram bik po om lova adu udu ram wal kai ta fo mai chu a rum om dan la lu sei mo poye monen in ang hek lo thom dim sen reng po ni lo ba ka tu te moram chuak chuan ama tak mo si lo hian a thoman re vele ta fo mai ral to na la hian an che vel ram wal dai lut fovin a thei ang anga chiang taka chet lak thei nan ti in zan ni khate han riat chil ang thul nen zan lama la thingkung sang taka ria tak fawa phei chuan a thom hre tu tam tak te chuan huai ni a riak ngai in an soilar ta kher mai a train line side look khua ten NUNRAWNG PASALTHA an lo ti fo kha ni nge yang a mel la mu thei der lo ti in khotin a thang ta hat maya chu tiang ani ta ka chuan side look khua te nge point lo hre ve vatin an ni khua chu a chi ai ber an tang le lo thei lo chu tia triau nai lu sei khua ten soi ber an nei ta khoi huaya chuan triau ral poi kholian nal zol khua te pon an lo hre ve tan ta poi kholian ti taka PASALTHA khau fu pon nga fu maya an lal phun no mala poi ho lal ji nga po lal lar ro rel thiam le PASALTHA zet ani wangin chutia an thlang mai lu sei khua te soi huai lo hriat chuan a PASALTHA te ko khawm vatin dai theo dan turangai to zui thuaya nalzol PASALTHA mang thanga le lian che vahi an torotin poi sakte vakan nei lo ba ka poi PASALTHA lar beran niya an nung zui tu PASALTHA ro thap zet buan ranga la cheu bok hei wang hian phun no ma khua nalzol hi khodang poi ho te hian an hla vin an do ngam mai hau lova an khua ni se lo te che hau lo nen in zanga in chalan ni boka hei wang hian lalfeng le phakar van phunga hian hai bi khek lo lam tanga han so min hun eng mo chen na tang khan an lo thok dun fo to reng ani side look PASALTHA ten ral to na pan tha tum po khan PASALTHA buan rang ale naw te eng mo zat kha an lo tel ve reng ania khami tenge karal to na point an khua po ni lo lu sei po ni hek lo a mu te khan nia ral to na chuan thalka na sataka hanzir ta ka zo ani aya thalmang thiam an om le thei to don chung em ni ti tur khopin akap thiam ta maya aphu balak na tur kong chuk chau tak te han ngai to in a na tur hau tak zia po hre chiang kher mai side look PASALTHA te chau po to dai tur chuan beife zonga nga yang ti hai hau ulova side look mi te chau ni lo phu balak na tura hian kai noyanga tur zia po hretel heti lai ro hian poi PASALTHA khau ber poi ho ron em te ma chona ngai don ti ro a hretel hau ulo thong heti mek lai hian anom na bia la po thang de le lalwan phunga fa pa ngur ku nga po an lo lar chakin salama pon mingan serviu mai ngur ku ngaril ru bera po side lu khua let le apa lal sual le asangoi zon puite da that veka lien ku nge chung pui nuwa ta na nei nge cho tum bur maya thang de la point side lu lam kai le hun mala lung kham boka van due sia min khatia janthim noya nu nen chawan chota ka khan sapui tongin anu la chan thei tangang si lo sapui reng huatin hol hur to a hun lai sapui su tam ber polan hial lo me heti lai hian lian kung mel that na la ni telin azol zel ni ber hian a hriata chu tiang bokin lal fanu ngur tin pari poni thau mai andin mun in thlau lu to ka wangin chun enga zong in bengam lo ma se ngur tin pari zok hian chuan lam siamin lian kung ite ina hian a kai ve fowa tu na chuan an lal fa te nun that zia le an lakan fel zia chu zadoli te nu fa chuan an hre chiang toin mak pon ti viau reng ani ma se heti ani lai hian
tlang au ro e ka fa pa vak tam le kam le zet chuan lal fanu in lian kungi ko min eng e mon soi dun trin ti han soi ta ka chuan lal pa le lal nu chuan an fanu duat lai chu kutlak du hial khopin kan kho tual boina min thlen tu le mire theilu tuk i nai chuang kai le ni ngai zongin kan fanu i ni reng kan ngai to lawang ti nan han vawa ngotin pare rel ro zong anange mai mechia po meche om nem tan han sut lui ngam ngai na reng om si lo chon ku ngai roi na thei angin lien ku ngai te ron chu la kai ve zela ma se ro e ka fa pa ro dang a chuan chon ku ngan lien ku ngai te in a kai thin po lo en thlale in lal fa pa chon ku nga soi changam si lo hian lien ku ngi lam zo ka tuanin lien ku ngin kan lal fa pa ngai ti chu site lu kho kha ina khat le tamaya chu zet zong lien ku ngi tan thil poi to pani miau mai van phunga chuan lien ku ngi chu ko til thuain nang mi chadai kilkara mi hian sailo lal fa pa a po kei van phunga chi hi ilo ngai ve ngamani mo tha zong ka that lawang che ma se in nu fa in ka khua hi arang thei ang berin in chu asan turani ati ta hlurmaya tlang au paru e kala chuan lien ku ngi en chung hian ilo wa han zak theilo ngai ve mani tum tok hriat ve tura lom lal fa pa me be se ngam turin re ngem ni a han ti zuya lien ku ngi lain eng ma soi ngai na reng shelo hian mi tuit la zoi in lal chuat zau puya chuna ding reng maya chuti lai chuan lal fanu ngur tin pare chuan lien ku ngi in pu na hi adik rengem tunge mutu a han tia lal nu chun thangi lain lo ngoi mak kro sei ve tur nei lo alo ti lai chuan tlang au paro e ka chuan o mutu o me ka fa paro danga nge yin voi tam taka muto ani an ti por har lai chuan lal fa pa chun thangaron lutin ro e ka bula ron dinga I fa pa chuan engwang nge do ta sai lien kung inen kanin kara eng ma omlo nula ni ya tlangwal kan ve bok kei chau ni lo lien kung ite inan kai zan tin alom thudik soi ngam si lo wa dot po chop mai sei lo turin I fa pa chu sil ro lu sei kan ni ya kan chi te ji nga dot mang rengota kan mi du lo zong he tianga ti soi tur pon om ngai lo a han ti zet chu lal fa pa lo ne bok nen ro e ka mel po dang sop mai chu ta mol ki lai bonga chuan chu lal fa pa kan ko mi re thei ru na chuan nang lal ro pui fa pa meu hi ilo kai thina ni mo ne so le om janei tak khian han ti ya chun ku nga chuan ai bonga en chungin kei chuan mi re thei ka hre ve hau lo mai kan khomi tu po hi katan chuan an lu em veka anni hi om ta lo sela lal meu tan po enge hlut na oma ro rel sak tur mi hring tel lovin lal om ngai hlei nem a han ti le mai chu ai bonga po meng kual na sa in chan tu tura mel kual na sange mai lal no chun thangi chuan chun ku ngoi mak ro nam chom mai ina kai poi jak lovamo inu le pa tal hi min za ve ta che a han ti de ka chun ku wala chuan kanu em thina tunge nam chom lo po ka sha ve hau lo khotwal khat kan botlanga lo kan nei hova tui khur khat kan tlang ani lom ni renga tu na nam chom in ti piza dole te chung kwa hi kapu hun lai tang dai to site lu ko lo veng hima sa le ra la ka lo mon tu pasal tha chal bunga chung ten ni tin hai hi makkati engki ma boy puya ram hol hi la siamo man ni jok la ya an chung he tia diklo takaro win re thla jen hi kei ka hre thiam lo top mai a han ti zet zong lalwan phunga chapo na kai chuak chiang kher mai nang kha chuak rang ro ka fa pa poi ni om lo ve email po ka mu pe to lo a han ti tur maya lien kung ila loading khur zoi in
van phunga chuan nang nu te po kha chuak la in nu fa in nak tuk ni chu ma in ka khoi chu san nge yang cheu in mel ka mole rual in ka thatang cheu ati ta tun maya lien ku nge po lau tak chungin lal in a chu san ta chon ku nga chuan lal pa ngun takin ngai tu ro tu nai lam tang e moi ti te hi nang ma phir tuan la ni nge yang ka u la tu na khuya nge om ti po kan thelo tu na ke po chuak turin min du le a kanu nen khan in wa han khongai thlak takem a han ti ya lal van phunga chuan ro ek chuak wat la pasal tha le tlang wal ten ka fa pai manin zan la ya ti hlum ro se hetiang mani nu le pa po za lo fa pa hi kama mo lo a han ti tu na chon kung lein lau ei lo hian man mo hau su katlan bo lo fang hetiang le nei takaro rel tu te laka hian lawin katlan chengai lo fang ti in an lu ka puya chuna thuta mi amaya lalwan phunga meu point a fa paril len zia chu makati hial zoka pasal tha le tlang wal eng mo zat chuan lal in ron thleng zuin lal fa pa meu han man mai zong an hre kher mai ma se lalwan phunga chuan pasal tha than se la chu avin man ro zan ina chon zul buk noya phor betin nang le tlang wal panga in vengang cheu atlan bo hau tura ni lo cho le tui reng pek tura ni lo ain hriat cho khuna ngai dam min dil chuan ka fa angin ka pom liang a han ti tu na chun ku la chuan ka pa eng ang point min ti mala ngai dam ka dil hau lovang che ifa pa ka lo ni hi ka zakle zok a han ti ve cha thlot maya chuta pasal tha than se la en chuan kha min han man ta cheu eng tin ma ka ti le lovang cheu lal fa pa la ka ni lova mi pa ngai mai ka ni e a han ti ta ka chuan pasal tha than se la le ho te chuan an phor ta mola chuti taka lal fa pa mel tha khua la boina chu soilo mitin nel ron mi chum chele re thei thler ngai lova a thei ang anga tan pui thin tu an pasal tha ten han kai dor toran mo chuan nau pang zol te chuan zui hutin puitling chin chuan an lo khongai kher mai ral to na point alo na thing ler bukar tang chuan side lu kho chung thil thleng chu alo bi verana a u lian ku ngi lal in atanga chak zeta tlan hole anu maya ama lo chua zalen tu lal fa pa chun ku nga phuar chu an don kai chu lo thlir renga eng po tur do nila chun ku nga zong kala chuak khopang ti sapin zolbuk noen lu puya an thun fel nu chuan ei turan nei ang ei turin leila ma chu zui ta thuaya zan ro sur cher kara chuan pasal tha than se la le tlangwal panga te chuan khodang hoi ha ul lovin zolbuk noya lal fa pan phor be reng chu zolbuk sir te na tang chuan an veng thapa lal fa pa huat na em man nei lo chu thu than nei se lal fa pa chun ku nga hian tlan chu lam tum na reng nei hek lo ven uluk po ngai nan shelova ru ala su renga wangin than se le naw te point votan ti kher mai mei han chem ngai na om hek su mei han nun se chuan zolbuk re khowan uran ingot dona ti chi mol hek lo voti inan ko ran khur to mai zolbuk re te zinga nula in chuan kai war zol deuh te point len reizai re lovin zolbuk an don kai thuaya tlangwal ho po mulumin an thoma re rang kher mai lian thua male lun e ka te ro aswal zola tang le in lal fa pan thun be na tur nian riat zona chuan an tui in chu an pikru fo maya tum ni ka tan pik pe chuan lal fa palua taka fu ta nge mai ma se chun ku nga hian eng ma renga soi cho kha ulova apa ro rel na nuaya dam ni chiar lem zel ai chuan nun chan hi poya tilo tak zatani zana han rei zela
khua la vot ang tula Laltena po tu na chuan zolbuk a nei toin mi in hnuai kom kara bel ve zela heti lai hian zadoli tenu fa po in siam ve me kin khoilam pan tur nge tian ngai to na sange mai zan thim hnuai ani ba ka arwa sur renga wangin me cher han ken ngai na reng om lo chu thu ran an ma ni lo chang ru reng tuan omang em ti ber chu an ngai to na lua tu ani ya until ni that ve deuh ang khawmin an siam pe chu ni mai to zadolin na fanu lian kung en pain muthil zai lo rel te phot mai khowar lama chu zai kan rel mai tha in ka ria han tia wangin an la pen chok lo chau mai ania zan khuarei zelin ruala in ban zai rel du der lo Laltena chuan zolbu hnuai han tlan lu zok le zolbuk hnuai lam lo bi reng tlangwal pakhat ring ru han her tlia chu han ruala zolbuk ban ngeng chun han thut fel tir zui lea chupa thlang mai mi chuan thoma hrian nge turani aron hoi chorang kher mai Laltena la leya lo buk fel then nen a thian pa mut chuak bang henga mu ni nge tur thoma nga in han khisukin ani po ban ngeng chuan muthil zai rel tummina in siam thazuya ban ngenga alu handa fel che ti chuan Laltena chuan zolbuk ban rin chan chuan chupa roka tak nget mang khengin han kwa chupa kelam la chu ake chuna khop ne kher mai ami ko be pa pon adai rei lo kher mai le chupa chu athiani ti han rian no chuan Laltena chuan chupa ka re chu aton tonin han koi dar saka chuta han hoi ko le no chuan mi pani vot ti zol ni nge tur in ngeng riala lo thulam chu po lama tang chuna han ve zui le chu mi tela lo in ngeng chel chu dan lo mu thlu lop mai Laltena chuan pakhat ka chu nget zata hupin pakhat ngonga chuan milulak chem chu han vai bura aka hup sak pa lo che hrut om chimbui chuna han sa zuya pasal tha than se la chuan ron kovin enge ni aron ti vata Laltena chuan engma ni lo ve kalo mu thlu lo mole ti in han chona than se lo po chuan ani tak chu kei po kalo ching le kani hi a han ti ve a Laltena chuan than se lo omna lam zon chu chin chia karin chulam pan chuan zolbuk chu han sir hel le than se la chuan zolbuk hnuai ru the phak lo tok vel tura che lo omin ama a chet na lam chu lo la en reng ti hriain Laltena chuan a kut pha lai zet chuan than se la ka chu nung lama tanga hup pain a nung zanga chun han sa zot mai zong than se la pasal tha se hel ve tak tan po tor zo ngai na reng om bik lo pakhat chu han zong kual le thuain chu pa la amut chuak chu leya chuan alo mu hlom reng chu ni in Laltena chuan chu pa lo mu chu thut bet thutin a han reng zui le chu pa au chuat tum aka ang zo la chuan a chuat tur khop chun au theingang lo Laltena ban velero aron ham thi ve ti hriat takin Laltena chuan a ban lum thlakal rai chu hre theya Laltena chuan chu pa chu hnai taka bi pain keima NUNRAWNG PASALTHA Laltena kha a han ti mai chu pa lauming rang vel chu Laltena chuan mu chiang thei bik lo ma se a che dana lau le ti ro hre thei han rek na le zwal sau sawin chu pa chuan re dai ta bik lo chu ta than se la silai le a fungki lak sakin chun kunga la mahan pan le a chun kunga po hadam zet chuna lo mu hil chu ni in Laltena chu alom zok kher mai chu ta chun kunga ka han hup sak pa hian a beng bula thawm chu asu keima Laltena min puya wang khan ka pui ve nge ngai a han tia chun kunga chuan Laltena han tong thei mai chu makti na ring hlel rum hiala ma se engmi po ni se amaron pui tu ni wang chuan alom lo thei lo chun kunga le Laltena dayan thlen chuan chun kunga chuan
Laltena ni chia moti in han thek nun lea. Khai ini chia si hi. I trong thế lo wa han tia. Laltena chuan ate te tanga trong thei thu le a zatum dan zong zong chu han soya. Kha silahi la thuai la. Isa him na turpan ro. Ka u khan engthila nge ininaron kaya han ti zuya. Chu ta chun ku nga chuan thilom dan han hril vatin. Laltena chuan. Khai o. Ma se eng ma ka chung te lo hril ha uso. Kaladam ti ero min lo hril sak don nia. Ti in kalna tur lam han hril no chuan. Chun ku nga polian ku ngi te in lama chak zit na liam zuya. Laltena chuan chun ku nga chu zui ru zelin. Anu le u mel mu le zong achak ve kher mai nen. Eng kim hril ro larem lo zoka hriata wangin. A in lan larem rimol silo. Zan lai pel nu fe ya ruwa sur cher lain. Chun ku nga chuan zoi te hian. Pidol ke ma chun ku nga han tia. Pizadoli chuan makti zetin. Ko nga han hon sak nu chuan. Eng tin nge lo chua thei ti te han zota. Chun ku nga chuan chu tiang soi manani lo. Chuak nga lang u. Eng kim kalasilang chewa han ti ta ka chuan. Lien ku ngi poron thou vatin. An bung rotlem te nen chuan lal fa pa chun ku nga ho chuan. Khuan chua san zui ta. Laltena chuan an sira tanga veng ve zelin. Zan tim nuya ni ba ka ruwa su reng nen. An kalso lo viu maya. An nu po chiang kher mai. Chu Laltena chuan shathua in. An nu te chu athei angin han chul mam sak zel boka. Khovar nai lam chuan ruwa sur po bang to in. Chun ku nga te po an kal thui viu to mai. Sait luk zol buk riek zing to masa tlang val pakhatin. In nuai lam an pasal tha te han thlek chu. Aron rak zui ta chel chul maya. An pasal tha than sela ho chuan mi paruk zet. Liam minang lo te un nei in. An lo thi zoi renga han mu zet zong. O mai na re nga hrelo vani ber mai. Zan lam ruwa surin alo nan vei nen. An dang na sakher to mai siya. An lan dan mai po arap thlak em la takani. Zol buk riak mai nilo. Khotual mi te point chu pa au thom chu shathua in. Zol buk laman ron tlan khom rui ruya. Van phunga le lal no chun thangi point. An fa pa chu an soi salum nge tura riak nga in. An phu ve zok hial mai. Lal fanu ngurtin parila. A u athi nge tura nga in. Alo in su lap boka. Ma se an be se lo zetin. Tlang au pa lal in ron ka in. Lal fa pa veng tu ten thi vek thua ron soi ta ka chuan tho hua in. Van phunga zong in aril ru suala ron tilang lea. Mi pakhat chau po mi parukin an veng ne lavamo. Zong hal ro se. Lien ku ngi tanu fathil ti zokani o masin. An ni po sela. An phak na muna vathat ngal ro se. A han ti zui le talung lunga. Bung sari na. Chutia lalpa aw le tak lunga zong. Pasal tra ho po lal in ron kai thuayin. An thin porim ve kher mai. Ama zong po khan thin rim viu ma se. Tuna zong an pasal that pui. Kong eng kim an songoi zon pui. Than se la han thi mai zong. An thin rim azol kher mai. Than se la nung za nga la kutlak na zitin. Voi nga emozet asa na nu langin. Ako chung lang huay mai nen. Midang liam toran han bi chen nu pei hi chuan. Lalfa pa chun ku nga mize zoi le ram vachal em po ni a hriat lo. Ani kutlak na ni theinan ngai hau lo. Lalpa in lian ku ngi tanu fa han pu pei hi zong. Pasal tra ho tak ngil poinan oi lo kher mai. Ma se eng ma han soi nga meron om lo. Pasal tra kol phoka chuan. Tu po ni ro se. Ka thian pa that tu chu ka zui don ati ta ka zong. Zui don lo tam kher mai. Pasal tra zong in khua chua sana rem lo van hriata wangin. Pasal tra tlau thang anen mi somthum zet thruain nuan chui zui ta para. Zan lama ruwa lo sura wangin thui tak nu pon chui thei maya. Ma se an kal hatak dewa china zong. Nu chui turan hu mai thei ta hau ulo.
Laltena khan chunku ngate nu kha alo thup sak lo wang te wa lo em chunku ngate pathum point an ram walchin an pel fel ta ka chuan Laltena point anu te kal liam tur chu thlir wangin tu na chuan him khat chuan in him toy ma se ka ngai tu na chawla re hau ulo ti sapin anu te nu zui chuan han let le a zan ria chum hun vel tura chuan an lampana thom lo chuak chu hrewatin chak zetin han peng koya chumi nu rei vak lova chuan pasal tha kol phokale tlau thanga ho mi somthum zet te chuan in sem darin an nu bawan lo zong lo ni tlau thanga le kol phokate chuan an naute vin tuar chungin kan nu chui kan phak ma lo chuan kan hong don lo uluk takin zau zokin dapro an ti tuar maya an han dap fe nu point nu reng an muta chung leilova kol phoka chuan pasal tha tlau thanga chu han be supin khualain min thim nan mai don nen ta hian riam hun sualin naktuk lama kan dable mai aniang chu mi panga tir hoila kan ei tur valam se thalo mo a han ti supa tlau thanga po athina rim laklo to boka niro se ti in tlangwal kholam hong tur panga thlang chuakin midang zong ria buk turan lo boi pui don ni an tlangwal tir zinga po ngai tu am lo deuh turan hriat lun e ka po kal telin lun e ka hian silaya choi ve nge kol phoka chuan lun e ka en pain kan mirin berin ni ti kha in hriaula hetiang kan ni ta ka chuan nang ni po azan zanin ron let leang cheu a han tia lun e ka po chuan te re nge kan lo let le nge yang ti in an liam zui ta thuaya Laltena chuan lun e ka tilam zok chu boi pui phot tu la hriain kol phokate ho zong ria buk sol tuman ni miwa wangin ei tur nei lo chuan hlate khuan thleng don bik lo ti hriain lun e ka te ho hnunga chuan han zuya zan rei lam deuh hnuwa lun e ka te chuan khua lutin Laltena chuan chet lak hun nga viu ma se an lo kir le lama chet zok tha hriain khua alu tir ta phota achan po ei tur tam takan ron ken don miwa wangin mi somthum zet zan ni thum ria faisa tur zong ama mai chuan rei ngial la ring don ti hriat tlat wangani khuan ma sa khuan hun lai vel chuan lun e ka te panga ba ka mi pani ron tel belin faisa tam tok le sarep nen kol phokate lampan tur chuan mecher eng thazet nen khuan ron chuasan le thui moi to kan kal nu chuan Laltena chuan chet lak na rem chang mel ranin tuna zong athal ka hanzirte aman hun dik tak muta in ngai min anu nung berakal mecher eng zet keng tu chu a han mel binga athal fang lian le sei zet chuan nai set sota tanga chupa bengkua tak mai han kap zet chupa chu rak thotin atluvir ngal zoka a mecher ken paidar ngal chuain a faisa lai bothot chuan athal ta reng mai lun e ka te ho chuan boi ta kher mai le chuti lai chuan pakhat rok bokil mia chuan Laltena thal fang chu ron thlok zui le ta ho tu chan chang lun e ka chuan anaw te chu thuniam tur le an mei ti mit turin han ti thuaya ma se an hriat hau lo pakhat chu Laltena tan chun le zan hi dang te vak lo ti hi ni lun e ka chuan anaw te chuan bek bor sara malam pan zai re lan tum lai tak chuan lun e ka bul che mi pakhat chu aron thum le dup mai chupa dula chuan thing toy failian zet lo bur ronin aron outel na sakher mai nen lun e ka naute ho po an tlan tar ta chiam hloma tu mai in boi pui thei ponom lo Laltena chuan amil lak chem anga man mor koi van mai chu phorin apia lamatlan chuan zui thuaya chupa la lau zetin tlan ngai na em hrelowa alo phili boilai chu wanang chingin chupa in thim thama palian zetin ran nai chil chu lo mu ve ma se alen e ma wang chuan huai ria ka ngain kut zong alo thlang am hau lo mai Laltena line chupa in chengam e ilova alo mel reng lai chu dim hau lo hian a han sa te ru mai zong rap thlak takhin ringot mai khual avar don to wangin Laltena chuan midang zong le ngalin pakhat thingbul lo be chana lo tom ping chal mai chu muin
chu pa muzuk feiken lai po thlak sak thut chu rualin chu pa lo ding chi chu sang taka choi kangin a thlang fe a han vom thlazet chu pa na tu tre ru chu aring rem nge mai chu pa tre ri hria chuan pakhatin chu pa lam chu thal koi sai na ron ve nai ve zela Laltena la an sak dewa ommiwa wangin chu pa ron nai zel thom chu lo bi karin chu pa la chuan a thian pa rak na lam hlir chu ve mai si chuta chu pa ron lang chiangin a thian pa biak tuma aka anglai tak chunga chuan thingse tuai ron in thiat lut runa a tu khumat lang zok mai leilung poron lang tan thei toin Laltena chuan pakhat mal ru tliakin avuna lo pir thler tuam chu han mel zawa chu pa po chuan Laltena chu ran hu chiang ve ngang mai Laltena tialo phun sepin Laltena chuan isoi dik tep tuna chuan ka mingin thlak to NUNRAWNG PASALTHA ti in a han ti zet chu Laltena tong la hrengai heklo a phu chiang nge mai Laltena la chuan kan tet lai khan min dim bik lo khati pain chu pa ban bula chuan a thing tuai tong chen vel ken chuan voi nga zet a han vozui ngek mai chu pa chu hlom rangin a ban bul ro chu sop vek nge yang le Laltena chuan la du tok heklo chu pa nar phel tok chi chuan alu ro chu han sat phel zoya chuta hlun e ka ti sapin a han hoi chu lai chuan a pia dewa thom repheisan san chu hria in chak zetin han mai zong a parang kher mai hlun e ka lain silai keng ma se aron tu palian pui tlan koi zok chu tlan pa chuan ka fungai na omin shabi kheklo a han tlan le tur chi chu Laltena chem thlok chuan hlun e ka tu khuma aron deng dotin hlun e ka bok khubrop chuan a silai ken lai chu a the dor maya hlun e ka ron thovin silai chara han tum le lai chuan Laltena chuan lo char khalin hlun e keima zokin o a han ti thut mai chu hlun e ka chu phudorin an en chen nak chuan le Laltena an muthut mai zong an tet lai atanga zolbuk kairolan ni thleng eng kim hre chuak ni ngei turani khai Laltena I thian ka ni khamo a han ti zuya Laltena la chuan NUNRAWNG PASALTHA in thian ka nei ngai lo alo ti zet chu hlun e ka chuan khur dar chungin nang mo NUNRAWNG PASALTHA ati ta chul maya tlan che don sela Laltena chuna ka mai don si eng tin mo in soifia tum na samaya chuta Laltena chuan in soifia du su ka tum ka thul don chung lo kan tet lai khan voi eng zat nge kun min thlak kha tuna chuan pui tu le thel tu kanom to lo boka a to thlengin on yang tin a silai ken lai da chuan hlun e ka chu kutlong na pan ta cheu maya ne ka lain siam nei bik heksu Laltena hi atiat lo e ma wangin ama mai chona cholo kher mai ma se thinglu bola zong dan chep ang hlau ani wangin adu emo du lovemo Laltena chu so langai tho ti hai bik mol heklo a chet masak lo chuan che fu do na in hre hek lovin Laltena na ron pan lai chu lo bo thuta Laltena la chuan hlun e kan lo bo chi chu a kut lo vai chuak zokin a ri ngal chor mai hlun e ka chu vial ngolin Laltena chuan chele ro ka tumi hai lo khati pain a han phi kang lopa hlun e ka maya chuan han beng zui thak mai zong hlun e ka tan chet ngam le ngai na reng om to lo Laltena chuan du to ka soi sain hlun e ka chele thei to lo lei chu po chua sak mekin a han le sak zui moka a kut nung lam panni chu thingluang chunga dain thing tuai chuan a han workshop sak zet mai chu hlun e ka na tilituk au thei to box si lo chuan ambulat na tlatling khom ten tun leng dar ur khopina han tala Laltena chuan ka chunga in ti ai zongin ala nep ma ome tikhan pian sual nun hre om ziai hre thiam ve to ang ti in an fai sakin ang chulak sakin aliam zui ta thena Laltena chuan atom na pu ka chuan hlun e ka silai le bu fai chu han dain tuna zet chuan silai fungli le amu le zenanga ta kher mai kol phokaril tram thin rim chuan hlun e ka te mai chu an chak lo khopang ati nu to maya
lun e ka te lam la thlen tik reng om thei si lo pasal tha tlau thanga chuan khai tingot chuan a dik don hau lo sapui ha zeu ton fu po om thei ani ya engtin nge ril tramin kan be let theyang ikir phot tiang u han ti hul haka kol phokala chuan kan let lawang kan lo ngak phot turani voi khat chai lo mai zong kan thi pui bik top lawang alati fana zan lam le jing lam choi to lawan ne wang chuan pasal tha pani ti lo zong tong pe ponom mang to hau lo atlai tul tula anril tram tul si tuyan in che na tui puarin an puar lung mai chu chuan an kwa zu tin an in thir deuh tareng mai boka pasal tha kol phokala pasal tha khau zeta lo ni nen voi ni ka chobar lo mai zong a poisa i kho mai si lo khua han tim poin lun e ka te reng an ron lang le thei ta chuang hau lova kol phoka thin rim chuan khovar pu an ron lan lo fo chuan keima ngei kalin ka pot som vekang mole alati ta cheu maya anaw te zong an korok lutuk tuar zo lo chuan an mu hal hlom to mai an pumri la ringin an ko zu thau phei chu an chaw zol viu to mai leng len hun pela phei chuan tu ma meng pe ponom to hau lova chuta zong kol phoka nge poril tram to bokaniang tlangwala chak thadeu han kai thovin kholama pan pui ta hial maya pasal tha tlau thanga howa mu zoi reng te chuan kar lova mu thil zai rel zuhin chuta ral to na chuan an ral thom lak sak vekin an ngong tan tangau ngau mai pasal tha tlau thanga chi chu phuar chungin apu ka hruai zuya midang zong chuan mun hunan lu tan sak ta vek mai ni pasal tha kol phukate chuan chaw zeta khuan lu ta ka chuan pasal tha dang tele lalme point thinrim viau ma se tingai na dang om ta heklo kol phokate pathum chu kalphal to lovin pasal tha tlau thanga te ei tur pe tur le hruai ho phot turin tlangwal som zetan tir liam ta thuaya kol phokan lun e ka te chin eng ma hriat zian nei lo thu te han soi lai chuan mol kil lun e ka pa chuan nangma nge in ron tira azana ron let le in tlangwal panni kan ron tir bel kha a han ti le tak ze la phei chuan an boi ta tul mai kol phokala lun e ka te chunga thin rim tu na lo ni bok nen ma se kol phoka chu lalwan phunga le mol kil ten thilom da nan hril chen nu zet chuan enge thilom zia hre thiam ta lo top mai lun e ka te ho lain an ron po to lo nen an ni lain an nu tak ngial pon ron mu bok hek lova an lal le mol kil te lain an ni la ka em chuan do tan soi du an rin lo ba ka lun e ka nge po khan kan lo kir le anga ti nge ya wang khan rin lel ngai na re nga hre bik lo engkim hre tur chuan an tlangwal tlau thanga te tur pe tura lal tir te lo hona a hriat mai turan ngai ta hloma chuti chung po an la chen thei lo fo chuan a khaw ka pa lun e ka te ho chin dap mai chu an du ta hial mai tlangwal so mei tur ne na liam ten tlau thanga tom non va thlen chuan makti le hlau khuru der terin an ding zum ta vek mai an thil mu chuan ati mang ang em te kher boka mang an lo ngai na le hlau lo ngai na po om lo bokani tlangwal som ni aya thama an mun na muna lubung ruma lo len rum te mu tu tan zong arab thlak ti pialamani hot nge yang an ei tur ken sakber ten chu tiang an ni ta ka chuan tlangwal then kat pe chuan asal tha kol phoka hian ron that vekin a mai pi na tur zong in do ta ron soi ta hial zo ka ten ngai ta pasal tha tlau thanga le naw te chope tur kalin chu ti an tum lo zet an mu ta ka chuan tlan ho le thua in an la mu lo pakhat lun e ka theile wa kholam panat luk le din forma kal zel chu an phata hlol maya nung lama tang chuan an awa lun e ka an khomol kil fa pa tlangwal sa thave tak lain tu mala chang ta nge te lo chuan malma pan zel maya chuta tlangwal ho chuan phakin a mel le taksan an muzet chu phok tak le chik tlakin an en tareng hloma lun e ka le ya tanga thisen a ka pon vela so thlalui chuan a om le pum vela luan rang nen nuan mai nen chu mai la ni lo
akut pha nung lam la apani chuna lo so vek mai tianan muzet chu rap thla kan vatinga em lun e kalain eng ma soi fi le thei to heklo a soi om ziala tu manan ra thiam ta hau lo mai tu na zet chuan kha le chen lo musit le alo ti nom na em an khomiang lo ral to na chan ang chi kha a chan lo ni don ta tlangwal te chuan lun e ka chu po bahlatin chak zeta kholu puin lalin an pan pui ta ngala lalina la chuan an tlangwal ter te chin ngai changin pasal tha le mol kil te po an lo lakim thap mai mol ki leng lu tan a fa paduat lai han mozet chu a mol ki le na shelo topin arak ta thot mai le lalwan phungan lun e ka pa in sumri te khai a han ti ta ka chuan a fa pa chu ko in en tlok thei ta chau mai tlangwal ten an thil mun han soizet zong pasal tha kol ji kale kol ku nga thin chuarim kher mai anni pani po hian pasal tha kol pokan mel dan chu dik ta lo riawin pasal tha kol poka chu na reta boka lian thuaman a thian pa lun e ka chin lo hria chu lal ina chon za po don la vinaron tlan lu roka lun e ka han nei pain tunge e chunga he tiang hiti soi thuaite a chunga he tiang aina sa hian ka tinge yang a han tia lun e ka chuan a thian pa lian thuama chu beidon mel zet thian han ena a han tong ve so soi na in kol hok chem baran soi ai po omje nei lewani mai ta si lian thuama beidong lutuk chuan lompa e soi pakhat mak hre theilo alo ti zel mai si NUNRAWNG PASALTHA tia soi ni ber hian an ria ma se chu po an ngai ruat chop mai ani boxi lalwan phunga meu po tu na chuan in thu phar ko pina boi ta kher mai ani le pasal tha tlau thang in muem ti in tlangwala tirte han zola chuan tu man eng man lo chen heklova an hriat lo thuin an han chang zet chu lalwan phunga chuan in va han ni ko lo ngai em vele heti za thian eng thil nge in lava heti mang ang takalo tlan let mai chu katlangwal zong in ni ve siamo in thian ten nunan chana chu po in lo vengam lovamo ke ma hian ka that fai vek zok don chawem ni le ati tatun tun maya tlangwal te la chuan eng ma soingam heklo anin mel rek ngam toka kol phoka chuan lalpa makkawati ngai ve kan local san don point tu manun chani mo ti buai tu kan nei hau silo ka hre thiam lo tak zetani keima nge in va chian le ka du e a han ti lai chuan kol kunga chuan phoka e chiang chi mo amo portu berivani tak mai mel ve a han ti chuan kol ji ka po chuan ni e amak chu ka ti ve deve alo ti zui ve ngal ngala kol phoka chuan chu keima min ring hel deuh ti nem ni indu chuan han fia ta cheu ma se kaloni le silo chuan thian te po ka soi hau lawang ati ve ta mak maya kol ji ka chuan kan ring lel kan ti lo che ma se I howakal I lo kir la na chu ti zat nun chan ta ka chuan rin lel lo zong I har re ngani I lo kal san lai la kan hu hek lo a han ti let ve saka an bo ro po sang tan ta viau mai pasal tha tlau thangala amal pui ru tliak na chuan ron tur tanin dina han tum le thin na in a thei thlot silo chuti lai chuan abul maya palian pui lo dingin aron chukmel runa han muzet cho a phu chiang nge mai ral to na chuan me cher han chika in tlau thanga omna bula chuan han da na ya min en ro le tunge kani chia chuti in tlau thanga chu han be zui le a tlau thanga lo hoi chowin me cher enga ral to nan mu chia cho avarap te lul em han aw vak maya du hiala ral to na chuan min riang chumo kapa in thata ka u le kanu diriam takenin tibok kan ko walu pa sang lurala ekut zala nge ya thiani ti la ka hailo ti pa in tlau thanga kut pha chu a han pot mar dora he kut nge hian kan walu patlom ngai midik le fel kha I that ti ro ti pa in tlau thanga ban re ka chuan a zai ngatin han zai ta set mai zong tlau thanga na tur khek ri rap thlak zet chuan
puk chua luan ne in athang khok ri nen lama chiangang mai Laltena chuan aw vak mala tu manan hre don lo na in I aw zong ka du dai zok ti pain Thawnthu kut bora zai bun chuan Thawnthu maya tak a han vum ri thlora chuta Laltena chuan kapa kha ike chezet hian ilo tlo bok mo kha ti pain Thawnthu ke pha lai zet chu han sat phel phoka Thawnthu chu a khurna sa in asara ka ni ber to mai Laltena la chuan NUNRAWNG PASALTHA min ti ni lom ni kha NUNRAWNG min ti boka ka NUNRAWNG zia ka han lan tir ze lang ti pain Thawnthu mal pui ru tlek lo zok ti sa chu tha min kut pha bok zet tura han zai thale mai zong Thawnthu chuan Laltena min that thuai mai ro eng ma soi tur ka nei lo a han ti ta chul maya Laltena la chuan ka that kher lo mai thei che ma se ka pai tha la ya lo pui tu chau kha khoi khua te nge ti le tu te nge ti min hril huna chau khai dil na kha ka ti hlo tlingang ala ti ta cheu maya Thawnthu lain chuan thuruk zong a soi hre ve kher mai nen eng ma ka hrelo PASALTHA kol ji kale kol pokate ruam man na ka Zawm mai ani a han ti le chula Laltena la chuan I soi har le hre mi tuan re ni mai kei chuan ka ngak pe ye ka du ka hriat ma lo chuan ka chun zom zel don ti in Thawnthu nar lian pir vu mai chu a han hloi chho zui le zet zong Thawnthu poin eng po chunga lo thleng don sela soi lo thei ni na in hretangang lova eng ki ma soi fai ta vek mai chuta Laltena chuan ikam chuak zet chu ka huat zong takani tlat ngai dam ka tum vei chenen mani thuru po puang du khopa PASALTHA doi zep zong nun tla ki ni lo wa han ti le then mai chu Thawnthu mang ang ti ngai na hrelo chuan tapur chungin khongai dil ta chul maya Laltena chuan khongai om zia hria ni la inga nge kha le chen khongai kan ma mo lai khan kan chunga sual rongi bolui tlat ni ti pain akaria tak abeng thleng do ni na han san zuya chuta leng ki ra chun han the tla zui tanga la Thawnthu la aban le kong ru zuk sot liak rupin che sun thei heklo aw ngai na om lo khopin akaria zaw ta boxi a thil sual ti zonga ngai toilet 5 veka a in chi rin poeti kher mai ma se eng ang poi ti ma se aso to silo thimlima tang la chuan sapui pani chuan thisen thang rim hria in Thawnthu om nan ron pan zul maya chuta Thawnthu tak sa a thisen luang koi noi chu liat don lupin Thawnthu la chuan hlau tur nge tur lo po hre chang to bi kheklo sapui nu patar lam to ko ham tak te la chuan thisen mai zong an lo du tok bik lo ni turani Laltena sa phel sak a ke pha lai vung pum ul lama tang chuan an han thei tan ta mai zong Thawnthu po room darin zan lai han pel meu chuan Thawnthu po kong hnuai lam bo makin a kong chung lam him pia lin lung chunga sai sir deuh chuan amu tareng maya a zan le a zong Thawnthu ruang chu aru pakhat mu tur po om lovin sapuin atla ka in so na thisen farnen lam an leu fai zo ta vek mai nu chui thiam eng ang tan po sapui ko chung thlengan chui ani ngot lo chuan Thawnthu zong an mule ngai don ta hau lovani bungriat na Laltena chuan Thawnthu na thi ma thil soite chu han ngai tu chun zoma apu balak na tur chuan atum lo thleng nuk don ti por chiang khop mai apan tha la ya an chi puilu sei ko ni dang lo tel ve te ba ka poi ho thlengin malak ngai don ti la hre chiang khop mai side look khwa kholian tlangwal le PASALTHA nga khuan lo ti huai awanga khodang laka po lo vok lal len khuwa ngei chuan zan khat thil thu leka leido le ralan ne an hre thau lo lain an tlangwal som thum don zet an chan ta mai chu an tuar thiam lo ve kher mai an khotlangwal te po an phai hok mai nen lusun chung te lain an tuar thiam lo zol kher maya zan eng mo zat chu lungai tap tho min side lu khua chu chiata heti lai hian an mani side lu kho thil ti sual le an lal tong che wangin
an ral khua phoi buang lal sai lian na le thil sam lal ngur hera chuan thok khowa side look no ran lo rel ve mek bok nen side look pasal tha le mi pui te po an om le le thei ta hau lo mai ral to na chuan ha chol ri phot tha hria in ei tur lam nga viu ma se a me tur lam dak turin tui pol dung chu a zo tha zela tui pol in luidanga fin na thleng trep tia chuan silai ron puak dur tho ma hre tatlat mai ma se a ponon le tak lova zong aram wak tu te mosaka pan ni nge ya ringa ngai thatakin malama pan zui le ta tui pol in luidanga fin na zuk chok thlol cho apia deuh loka tlangwal pani lo pheve wat chu muthua in rang taka pil zuin enge anti hrichiang turin a han ve naya chuta phoi buang pasal tha ke buan na le tlangwal pariat zet te chuan zuklan lo kap chu ni in an lo chan mol mola tlangwal pani mu te khan tuyan lo choi lo ni ral to na chuan nai te a bi karin ke buan te ho hian ral to na hi an hrichiang hle a nom na takin an fiam ngai hau lo chuti an ti mol lai chuan ke buan naw pakhat chuan kan lalpa la chuan side look khua ten chet an to na min pu tlatawanga nor maya rot na la thil sam lal point alo du ve ta ka zong engtika emo zong side look khua kan la nor nge donin na lang ta riau mai ke ni aya kholian dai imani se ko ni kan tan rol zong in kan ne mai o masin a han tia ke bona chuan ni e le do nei hi ka du lo te na in side look khua te hian an tam na chuang hian voi duai lo min lo nam nul to ve nen hetia dot chiang lu tu ka min la pu hi zong an te lu tuk tama ma ve de vanity in thudang vorpa zelin an saka pon chan zo ruai chu ni maya chuta pakhat chuan kan thudang ala in side look nu la mel tha lian kung te nu fa la an lal fa pa nen khan kan khuan pel nu lok khan zong tu an ne zui tamai sia azong tu te la kha tu mala khan kan hre hlom lo nen eng man chan chin la kan hre zui ta hau lo maya ral to na la an phurna tal chuakin atlan chuak an te bok nen hei ni ko rei to nen a chin la hriat tur om zui ta hau si lo a thi zok hialin ania karin ni ka khongai ngot mai kan khua zong om sela side lu khuangot ai chuan an nom sa zok tur han tia pakhat chuan ni e pasal tha chal bonga kha pasal tha ro pui tak lu sei pasal tha chuan ani ang kha kala mu hau lo ma se van duai ani fapa pakhat chawanei nen ani la khatiang khani tamai si a han ti zuya pasal tha ke bona chuan naw te en pa hian ni e ral to na nga lu sei palian khan wang sin mi pa ngai ni se apa han chun ngat peisela lu sei pasal tha ro pui berani hial thein karing e taka lian kungi kha ral to na farnu ni mo kha a tu an ti te kha vombuk pasal tha tin ro ka le a ho ten ni an ti tak kha a han ti chuan pakhat chuan awa mak om ve kan pasal tha nge thil re chiang thi ne adang poila shelo mo vambu khuate chu ahlaviu wani lom ni a han ti zuya ke bona chuan lave khate a chan eng ma ka shelo mi soi ka shet ve mai dana ni maya adik nge yam ti po ka she big lo piza doli tha tu te hian enga mothil hlu takan nei ani ome chu zadoli khan akolan ring berani ome chu wang chu ni mai tura ka ngai ma se kha lal fa pa fel zatina hova ngai that lo tur ma po ka ngai san lo a han tia an zi nga ngoi rengalo om ve pakhat chuan makkati ber zok chu side lu khopem chu san to pilai ba ti fa pa thang de la khan an kal na lam kan lal zo ti na pan le ni ome chu ai ma makkati tak fo chu ni nu ve la tlangwal mel tha zet le pian thiam zet mai hian lian kungi te kal na chin kan khoveng mor bitar kha zo tin azui le bokani ome piza doli thil lukol chu eng ang fakawa hlu nge moni ngai don le a han tia
pasal tha ke bona chuan kan valu pa hi ikam tam lo na in I han chet chuan hriat bel tur kan nei zel chu ni hi khai chu lam zong kan tan hlok na poina lang to love pani khan sarep na lam tur han boi pui mai ta cheu tlom nga in a han ti dam tak duam ma chuan an thil ti lama chuan an tul zui le ta sang sanga ral to na chuan thil sam wal ho thu soi chu angai na re nga hrelo kher mai han zo chen takana brum rum maya ma se zo ta ni ngat zongin ama le ma in porfain mai don si thil sam kho zat ve ai tam ma te lain tong theilo hriatin an hrevek sia pasal tha ke bona phei chuan ral to na hi alo khongai thina a ina hian cho barti rin mi nan han fiam ve don poin a phal ngai lo khani si site luk le thil sam khuala chuti lua in hlatani lo ba ka anu te chua hun kha arei to si thang de la zong a hre chianga anuat langwal mel tha pian dik zet kha tunge niang anni ho chuan site luk pan lova kanu te kalnan hre mai chu engen chanchin ni yang ti ngot chu ral to na ngai to na chu ni ta chu ta apuk lama chho ngal thuain apuk han thlen poin anu te chung chang thil sam ho soi bok chu ngai tu zui lein khuain thim lama pan view to na chungin thil sam veng mor pitar chu biak ngei ngai na hretat maya ami tha te silfen lo lak chuan asilai da khom panga zet chu uluk takin han vet kuala voi ni thum zeta ve kwal nuwa lungke ka kara ro lutin lungina no phui le zan ni thum tlatur faisa akin athal ngol lian zet nung puak chungin nitlak don roi chuan thil sam kholam panin chakmang khengin aliam zuita du to ka ral to na han kal mai zong eng tiang em min nge akal thei ti mai tur kopin a chaka leng lian hun pel nu rei vak lova chuan thil sam khuwa chu thlengin veng mor pitar in ni nge tur chu han zong ta top maya in chedeu ber chu han ngai chang wang wangin chu in dang aya chet dewa wang chuan pitar in ni nge in a ring bera chu ta in chunga mi han khu khar ta ka zong a ring sual lo ti hria in a olian pui ti dang lamin kapi mi khwal min tleng thiengem kanuam sam lo riau nen mun dang ka pan the meu lovani a han tia pitar chuan lusayam ni alo ti thuaya ral to na chuan o ni a han ti le chuan chu nu chuan mani che pui har sat na tok thlen theilo thu wa ngai su lo lu dro khai a han tia ral to na po phur em si muang chang hian han lu ta pitar te po chuan me lo nun ve le me ka pitarin ral to na lo muthut chu alian atingang mai a khai o wala zet chu ivaru khaw em ve huat thu cheng lo kan khopia mai site lu khorwal ban lo ral to na tia zet zuni che a alo ti hu a ral to na chuan thata ka bia in a zo du chu pe hel lem lo chuan han zo ta top maya chu pitar la chuan awa mak ngai ve mo zadoli pui reu kha mak na tak zong lo nei ni don hi ni tampo la liam lova khan tlangwal pakhat sang lam deu mel thatak pasal thani nge tur point min ron zo ang che hian min ron zo tania ti inan kalna lam chu han soi sara ral to na chuan kapi ani chung mi te pan na lama chuan khuate reng em ni an ti zuya pitar chuan ome vomwa khuwa omalom lusei kholian tak site lu khoti ani hial lang chu ta chuan zadoli pasal nau te pon kha zadoli pasal chal bong ate khuwa ni alom oi ka hriat na hi atlem ta luani ma se ahlangiang mai khodang la akara point ka hrelo a han tia han ngoi le detin ni zadoli kha ka mi hriat chen ania an ni zong an thleng to tura ka ngai ma se an liama tanga nili na vela khoi mi tenge po ka hrian lo mel che zet sual mel zet te khan an kalna lama bok khian an liam vele tlat maya an man moin an chak mel nen
Anua potlang val pakhat thelam kong zo hin aliam an ti le zel kha chu zong ka mu ve hau lo ma se ka soi to ang khan ni rei pola liam lova khan tlang val pakhat chuan ka ina ron ka in an kalna min ron zot le boka a han ti chuan ral to na chuan ka pi ka ron kir le huna cho zong bari rem ti yang chumo a me tur ka ron ngai to thungang tuna zong ka kal liam mayang e a han ti ya valte inuam sam lovani lom ni ti in chu pitar chuan ral to na chu ron en pa hian khai ral to na yang tak tak zet mai ka ti lo holo la ral to na lai shave om der si lo wa han ti ya ral to na chuan hola lo ve ama chuan min ang jok te po lo ni don chu a han ti ve a khisakin kanwa min ka zia om to e ani le o holama kan soi ang khan ti in aliam zui ta nga la pizza doli ta chuak ta khan sait lukram wal chin an pel khan chon ku nga khan an nge yarina wangin kho nai berthil sam ko kai pui mai lo khan an khoram wala ron kai lein phoi buang ram wala lut zelin ram noya engemoti chung lo tombo puin him ta de wa hriat nuwa ral to na pate te khuwa vom walam pan zain rel kha lo niya vom buk pasal tha tin ro kale naw te hian engwanga za doli te hi zong vengot nge an ni ti ero tu mainan she hau lo vom buk kholal buan kara te chi hian an chung ko in thla chonga lal na changa piang te chuan ba nuk te lo in hlan chong zelin buan khara na han kol ve chau ti hian pasal tha chal buanga te sairam chuak mi somli zet te chuan an sait luang chuina lama an be selo takin vombuk khuwa hi kain vombuk khuwa te hian an lo lom lo hle maya an lo man ta hial chu pasal tha chal buanga thinarim ta kher mai classic laya ni nen chutia zan ko vot nuaya eng mai tur po pe du lova zan ni zet an hren lai chuan pasal tha chal buanga naw pakhat phei chu kho vot ina metlum ta hial renga azan thum na zan laya pasal tha chal buanga chuan an phuar na chu atal pi thei ta hlo umaya chuta anral veng tu te thatin anaw te chu phel vekin lal bon khara lal ina lu chilin an sahim nan ti in lal pa le lal fanu chon roi chuak zuya lal bon khara thil lo or enge ti por hriat lo chu pasal tha chal buanga chuan muin a han zo chian chuan bon khara chuan eng ma soi thadu heklo lal fanu tha han vau point athil or lai ai chona fanu po ui ta hau lo maya chuta zong pasal thaton hriat nga to chuan an himna tur thil nge nianga in alak lui sakta mai si khowa rualin vombuk tlangwa zarwal te chuan ron nang ching ma se pasal tha chal buanga kuta thil lo oman mu chuan an ral thuam da in engtin ma an ti tak lova chuan pasal tha chal buanga te chuan him takin vombuk khoram wal pelin keini tan la engwak ni su an tan zong a hlut em khatin pasal tha chal buanga chuan vombuk ram wal chin che ngan bom hong chuan sat kawin ta chuan an hmu le nge theinan ti in a han bang mai kha niya ma se vombuk mi te hian mutamai heklo kum enga moza taliam nuwa chuan ngan bom kung thang zel chuan chil nanin tuna chona mor ki deuh laia lang det ti lo phei chu a bo vek to a chu la pasal tha chal bonga da hun lai khan aban phak to ka sang ania tuna zong in chung pel dai ani ta ka chuan han mu mai ngai na reng om to lo buan khara te chi in thla kal zel chuan an pui thuna thila kha ba nuk te an ti mai kha tu ku ta pom se tha thiang an ningai lo buan khara hian na ui mai pialama anin thla kal zel chin chena ti kholo tu ale an pui thuna ti to pa riak in ngain zon ni reng abang theilo belam zuarte kam dong fuin sait lu khuwa pasal tha chal bonga om thu lo hriain an ron pan ta wang khania ma se an local zel na pasal tha tin ro ka hian pasal tha chal bonga thi to thu tele an chung ko om dan te hriat tak zela chuan
chắc thì ang biết là lâu chui zelin tuôn hiền lâu khen ta lâu nè pasal trả tin so cái hiền ba nục tê hi tu pon lâu col se la cả tum chiang kher mai ama la lal chi thấu nè in an lal buồn sang ama pa lâu nè boka pasal trả khâu zet mai tlang kwal de uru mai nè boka a chắc mel kher mai nen a mel a ringot po mi doi zep tan chuan Zawm na thamat ling shrim maya amit le lam la savom nen an insol na lama alo ti chato bok nen chu chuan ati rap omin ati sol mel le zol bok voi duai lo he thil zong hian alo kwal na sa to a tha le zung an seng nem ta nen a thin rim trun to ni ber mai an lal pa lain engdang ai point angai ro pui si a fanu a hial po angai lut thil zong a pasal tha le mak pa ni bok tan chuan zon lo phal rual ani lo buan sang a hian fa pa nei lo wangin tin shok a hi ai o tur ni in alang miau mai nen he thil hian nei lo vani chuan tu man enga vakan ngai don lo ti la hre chiang ber tu ni si buan sang a te hi po chi peng zong an ni nge yanga ma se po ho ti dan le nun dan ne ne ro an kho sak zia hi adang riawa an tong la dang riau nen ma se poi tong ne na in zul vio wangin poi tong ero an ni lam chun an mang thei veka poi ho vero in an tong an mang thiam lem lo eng nam nge an ni chia po tu man va hreso tun hi lu sei raman lo kai tum thum na chawani ren pereng ba kan kai lo ba ka kol na me mo milulak che me mo mang lovin chem kol kung mai le fei bak ral thom pon nei hau lova atlang puin lu sei chi ai nan lian in an ro khaw zoka an mul pura chia in an mel po che jok bok an pui thuna thila chuan an zai damin an ngai poi mo em a chutiang lam lo thunga chuan an thin chia in an kol sen em loya poi ho ne an in ton chang poin poi ho hian an ngam mang meu lo an ni chuan thi hi an lau lo ti mai turan nia in ma chon to chuan an ma chon te an that lovani poin an ni talan thiangai ni top mai tin ro ka te zong chu ti lua kal chak em an ran lova chun ku ngalain film kur em min nuwa thup thei angina thup ve zela pasal tha ni talem lo chuan film khon lo na le fel lo na lai lo nga ve nen an nu chui tu tan po han lo ve le zau thin ma sela lalutuk lova an nu po tur om le zel wangin an la chui dik zel thung ma se tin ro ka te lam ve thung hi chuan nu thum lam emo ven vak nei hek lo an nu mi te tan kong an sial hi ni bera an chol na la bu khan sual lem om ran lova an chol na han wa fai la an nei lem ran lo an chet dan le an thil e na tang chuan ran nung reng chuan ei vek ni berina lang MaChhuana Laltena chung tele lalfa pa chun ku ngote nuwa chuan mi chi sang an liam ta zut maya Khiangte la po man mo taka nu chuan hi wangle anu za doli te chuan tuan nei te hria ta wangin akal chak par hle tin ro ka te hi alhat lua lo rengani ngur ku ngale Khiangte la te hi an mani omna tang ve in shelok lem lova site luka kir tum le atul anga chet tuman ni bera ngur ku nga phei chuan lian ku ngete nu fa baka anaw te pani hroi chok tura kalania anni pani hian site lukan chuasan ta ka khan pasal thani poi mozia le tul je ria in engdang ngai to lek lovin pasal thanun an zir ngat ani bera tuna zong an mel en angot an ni to hau lova pasal thala om zat an ni der to ngur ku nga hian amma Khiangte la liam ti reng a hrebik lova tuwe mo pakata liam ti zong a hria Khiangte la ero in anung lama tu tenge ron kal ti ero a hre hau lo thung Laltena la man mo thei ang berina kal ve zela chuti rual ro chuan film khura tul zia hria ta wangin adu angot chuan man mo thei hau lo thung lian ku ngete ho la chuan kha le chen tuan nei lo nuwa zong
tu an nei pon ring to lo viawa ma se lal fa pa chun kungan film khur thu atin an nu chu arem chang le a hriat chu chang in a thup ve satlia khani mai si eng takla tong zelang mole heti lai hian an pan khawm ber khu ala eng boruakin nge lo hmuak don ti lan hre hau si lo chun kunga chuan pizza doli han thlek pa hian khai i soi khuwa chu kan thleng don to e mang chumo ke ni la kan la hre ve lo ne na han tia pizza doli po chuan kan nei view to tura ka ngai thang khat lian zet ka kai le to lova eng ma po hi ka bel to lo riau mai ka ti nang la lal fa patlum berini nen ke ni awang hian I thai seng tam taluai lom view mai la kan rul le thei hau lo turin kan tanin ni tha panisia a han ti dek deka chun ku nga chuan khai nu za doli mai hi ke nge po no cho kan ni lom in nen lo pan tur ka hre big I kholo mai khuwa kan thlen huna zong hanin beng belila kanau hroi chok turin site lu ka pan le nge yang ka lo ti asin a han ti ta ka chuan pizza dol na chan ma hian lian ku ngi chuan ke ni u nau pa la tu ma han pui the ni si lo han pui the che se la ka va du em I u ngur ku ngatal han mula vila azia turania lo ti ve vata chun ku nga chuan lian ku ngi an pa hian I u nau pa ral to na hi kan ngai ang hi ni lo tlata hriat na kan nei riau mai eng ki ma hre thiamin ka hretlat ma se hei tu na la khoila ma nge om kan hre box si lo ka u ngur ku nga la khoya nge tuan po kan hre lo nen ma se khuanu kan la ma tanganga eng ki ma hun ta ka lo lang mayang a han ti lai chuan an pialam de wa hian in belong long tho man hretatlat mai chun ku nga chuan lian ku nge tanu fa chu rang taka kalpen puin helai laya tu te thom nge moni don le a han ti sapa mom da om vel nu zetan na nu chuan an chol na muna chuan me pariat eng nam nge ti pon hre thau lo te churon lang zuin an jinga ho tu pa berom chuan muna rem via ve ngal te po kan then ha to I han chol te ang u a han tia chol zain rel zuita an mani tong chuan an riat nok noka pizza doli le lian ku nge chuan an hlau kher mai an tom na tang la in a hlalua lo nen han chet son la rem si lo khuwa la atlai view to nen an ril ru boi rungang mai le chuta an zinga ho tu pa ber oma lang chuan kan khopan tur la engtia hlang e la ni don le kan mi te po mei chia si an va han kal chak ve em ma han tia pizza doli te ho chuan an tong zong hre lo ma se hriat the mol an nei ve tanok mai mei chia an ti le khu an ti chuan hre thiam ve maya za doli chuan ke mani min zong te an lo ni reng long mo le a han ti sapa chun ku nga chuan hriat po kan hrengai lova enga nge min zon ngotang ni ma se an om dan khuan ngai ti that lo ba ka in mu ti lova him berang a han ti lai chuan chung ho chu thovin malaman pan zui ta hloma an ret phei zui nok noka an liam nu chuan za dole chu tho huwa in an va lo om mel vele a han ti chuak lola lian ku ngi chuan kan malaman kal tatlat sia ke ni hi engtin nge kan omang a han ti zuya chun ku nga po chuan tingai na taka hre bik lo kher mai vom wa khuala eng chin nge an hre lo bok nen an ngai to na boi tamap mai le za doli chuan eng po ni se mong chang in malam kan pan zel mai turani kan lo ang pon lo ni ran lo theya kan kalna tur khuwa enge moti turan nei po lo ni thei ma se in mutir lo ram kan tum turani ti in malaman pan zui velea heti lai hian ral to na kal zel chuan anu bi lai chu en pa zau zawa alan dan maya chuan anu zui te hi anin nat lo viau lo mina lang riau to wangin aman mo em to maya ma se an so hunain an lo em awange ro chuan chuti mai chuna phak thei mai big lo tin ro ka te kal lai po chu handing chutin kan mi te hian kan te an ria ni ngat mai
an nu reng ka muta hau lo mai a han tia an nau te ho pon ding chiang nge mai chu ta tin ro ka bok chuan an jinga mi patel hi pasal tha ta ka ni photang kan hnung lama min lo zui le nge yang kan lo le chana nga ya ni hi ti in chana khan tur ten han siama ngoi rengin an lo le chan ta khiau mai le tin ro ka te lo chana tang hi chuan silai han met po ngat sela vom wa khuwa te hian an hre the hial to ti khopa hnai ania ma se tu man tu na in zui mek te hian vom wa khuwa hnai le hlatan hret miu lo wangin khuwa han lu mai pon tum der lo chuta le tin ro ka rin ang nge chuan zadole te ho chu film khur tak biak point belo chuan an lo hnai zela an vai an mu chen theinan lo thlen chuan tin ro ka le nau te chuan tuai mo ber ngong le ban rek chu an lo en chiang kher mai ma se tu ma la chuan an be se li an pui thu na ba nuk te lan orin an bun hau lo mai chet lak mai la an ho tu pa thu lo chuan an ngam der si lo tin ro ka po be dong man ti tia ma se ngai tu na dang pu le thutin an thuk ruani ringin zadole teron kalzel ma chuan aron trum thata chuk mai le chunku nga ma a chi aron ding zet chu chunku nga lu sei mi papa ngai ve tak laka po chu pa zet chu alor zu maya chunku nga chuan tim ei lo hian khai enga ngai ka kong min lo dal mai kan man mo viau wania a han ti dam thluama chu pa la chuan an tongin enge mo han soi nu chuan an sir le nung lama tang hian anau te chu an ron chuak ta sap sap maya chunku nga te chu an ron hual ta tlat mai chunku nga chengrang chu han lak sakin enge ani ti zong hrema se an ni ho chuan engte vak an ngai lo ti hriat takin an mautlon ken vel mai maya nu huai sen lau nei zen zen big lo pasal tha chung pui nu za dole chuan tin ro ka en pa hian khoi lam mi nge in ni engwa nga min lo dangot nge in ni a han ti thata tin ro ka te chuan mun rem lai a han kai phein eng ma lan soi hau lova lian ku ngi le za dole chu ngun fashan hian anin bi chok hi ni ber mai lian ku ngi la chuan an rimana te ma wangin a lau ve nen a khur to maya khua la thim don mai ti lang reng mai si chunku nga bok chuan eng chung e mo in du ngai min han hril mai teu khatia min en kwal chen lo khana han ti le ta ka chuan tin ro ka chuan chunku nga han mel pa hian nang zong kan ma mo lo che a han ti tong maya chuta za doli mel chungin lu sei tong on deuh de do hian pasal tha chal buanga chung pui nui ni ti ro a han ti ha a zadole chu lo bu ngatin ka pasal chu i hria ni mo a han ti le ta tin ro ka chuan kan zong re to hle mai cheu kan thil duin kol in pa in min lak saka nang in ila kol kan ring a han ti le chuan zadoli chuan chu tiang eng ma ka hrelo wa han ti thua ya khuaron thim zui ta ka chuan lian ku ngi chu amang ang tan hle to chung ho la chuan mei de reng an tum der silo an la mel kol reng mai nen lian ku ngi lu se nu la in khai thi mel tha bok si tan chuan lo chi ni mol lo chu tia hunan man lai chuan thom han rak an hre ta tlat mai tin ro ka chuan an tong an nau te han pia pani chuan thomom na lam chuan pan zui ngal chata thim la an ngam riau mai nen chu mi te pani kal chu in then phakin thoman hret na lam chuan han ve zuya thang de la chuan pisa doli te ho a tu ni nge tur ten an lo thun bil lai chu a lo na thinga tanga muin zan lama chet tu min khua lo ngak thim lo ni ya khua han thim ta ka chuan eng ma mula thei bi khek lo an nei theyang bera bi tu min apan nai chaw lo ni ya ma se thing tang han ra tle ta ka chuan alam pana thom ron om chu hriain a han in sa seng thuaya
alampan thom ron om zel chu athal ngul kuai chungin alo nga gran to chuta asir mai lam khat om tur le ka hian pacher chezet riazet le feivon ran chuan aron pel ta fu maya thang del thal phang chu dok ngal zokin manin nai lutuk le abe chelo lutuka chu tiang anga hnaya chu paron lan ta ka chuan aham hai ve ni che kang chu pa nak thil thoi chuan a han ka pa chu pa chu tre tuarin an tongina han rak zui nok noka chu ta zong phung velan soi ang mai alam panin an ron ri chhota nak mai ma se thang de la chuan thom re nga chuan du hau lova thim hnuaya zong an ni lam pun an ron humai thei bi khek lo ma se an hual ping chiang viau to ti la thang de la chun hre chiang kher mai aka pa la za doli te veng tua tin ro ko le midang pani te ne an om zuya thang de la khan anak thola eng ma dang khoi poi si lo khana lo kap chu lo ni ya chu ti mi pali zatin thang de lan hual nai zel lai chuan an be se lo lama tangin na tur han chiu vong thomaron chuak tatlat mai tin ro ka po ding ngal hluain anaw te pani chu han tir zui le thang de la chuan pui tu e mo nei ti zonga hre mai ma se tunge ti la hre bik si lo chu ti a ve tu te zinga mi pani khatan kal peng ti han hriat chuan thang de la potol son zai relin a hin siam rem zuya ngur kunga chuan ami ka tluk pa tol hat sanin tana han siam rem le lai chuan midang pani aya ta man yo me ti turin an ron ve ti hre thiam maya chuta thang de la chuan a thal fang pani na han chu lein pakhat lua chuan a han ka fu ta nge mai chu pa tlu la chuan a bul nim le thingkung chu del ri zui ruapin tin ro ka meu po tu na chuan thin rim nei na bol khat zota anaw pakhat chu melin heng mi te hi phuar vek kro tu te nge ke ni min han be ngam khang lang chuni aron ti takhur khur maya za dole te ho chu pakhat chuan phuarin thingbul ram changa han phuar bet loma akha to ka pachangna tur room thom han om le zel ta ka chuan tin ro ka chuan an aw thoma tangin anaw te ti hai bi kheklo a chem koi van chu phorin lian kungi om zona tin chungin tungei ni ron chuak ro ani lo chuan mei che te ka thatang a han ti ta tur maya ngur kunga pon chu pa aw thoma tang chuan chet zui che ni lo ti hre thuain film khur takin chu pa aw na lam chu han pana palian le sang zet mai kundu in lian kungi ngei tin chunga alo dinga han mu chuan ngur kunga poin lian kungi chan ai chuan ti in o han chua zuya ma se chu ti lai chuan tin ro ka naw pakhat chu aron tlan chuak zoka feron le ko lai chu a ngong nung lama thal phang chuan ron thil zui chotin tin ro ka naw pakhat ka liam to ke bula chuan ron bok zui rok maya tin ro ka thin rim chu apok ke lo chawani mai tunge la om ron lang thuai ro imi te ka tha fai vek main huninga lo te nia a han ti le a thang de la tan po chen zui ngam rual la ni talo thang de la ron lan nu chuan tin ro ka naw te chu pali chau nung da man lo om to tin ro ka chuan ka naw te in tha man tuai mo ber hi zong ka that khop ang cheu tin thang de le ngur ku nga chu phuar turin a han ti ya chuta le khoilama tanga ron lang nge ti po hriat lo khophian tin ro ka chemper nol chuan tin ro ko ku chu ron ben saka tin ro ka ka be chu reno zui chokin chuti khopa palian le sang po chu alet ta hual mai chuta ma tak chuan palian ve tak a ru ma lu se ti dan le po ti dan ang lo taka samtha ma se ngong chen vel le ka sei rual lo zeta zai chum ti hriat takhi aron ding ve zet cho tin ro ka nge po phu ve zok mai chuti lai chuan tin ro ka naw te pani la thang de la le ngur ku nga chuan an lo nek zui ve boka an pathum chuan an thluta huang mai pakhat la liam tur an ya wang khan che lei thei hek lo
mà sẽ phiên rol cho in a chem han vaya chun ku nga sa tum lai tak chuan samrua lo zet ku ta tang chuan chem thlok chuak zokin chu pa roka tak chuan ava in thiat zui ta chok mai zong chu pa chu thori bor borin atlu khur tangur mur maya chun ku nga chuan ral to na han ti tuara zadoli le lian ku ngi lau lo kun reng chu ron hoi chuak zokin an fa pa le an u nau pan han hu chu an lo min makan vatinga em thang de la chuan thin ro ka nau te chu han phuarin tin ro ka phura han tum lai chuan in MaChhuana ron chau ta tlat mai midang ni hau lovin ama khu thlak tu te ngei chu aron chau tangat mai nen ral to na po chuan a chona chu lo bu khum ngawa tin ro ka chuan a chem koi han lek chung chuan kan chidana kutmin thlak tu ngei MaChhuan hi atel tlat kei pasal tha tin ro ka chi sang sang in ram huai lo taka min lo lai hian nang eng mi hring le eng chi nge ka hriat lo lain kutmin han thla ka mo ti in ral to na lam chu pan cheu cheu maya chu ti lai chuan tin ro ka nau te pan ni chu han room hokin ngu ku nga na han en nak chuan an na ka chem te hian an lo in vit chu ni in tin ro ka chuan nau te u in huai senin in chan zonga ro pui nge yang chidang sala o mai chuan thi hi kan ti dan ani kha a han tia anin ti hlum chan pon hre zui ngal mai tin ro ka chuan an kal chan engkim chu han soya hetiang hi kan tum hau lo na in kutmin thlak ta ka chuan ti lo thei kan ni si lo a han tia ral to na chuan kei hi i soi pasal tha chal buanga fa pa ral to na mi in NUNRAWNG PASALTHA an ti thin kan ni e a han ti zet chu chun ku nga thang de la te mai ba ka anu le farnu te chuan makan wa han ti te reng em chu ta le tin ro ka chu han enin eng chi nge in ni ngai in rem na kan siam the ania ral to na chuan han ti zuya tin ro ka la chuan in rem kan du lova kan chi la kan sui thiang hek lo kha le lo in ring ro ti pain aron bo zui tarop maya tin ro ka chu apalen le ro khawang ai dei na cherangin ain thazau kher mai ma se ral to na NUNRAWNG PASALTHA tan har san na om big ri hau lo rei ngi lanin nor ton nuin an chau thei don talve moti tur ve ven la ni mai si ral to na chuan tlan ko zok pain tin ro ka om zo na han faya a om atlen do na chuan chak zeta chuk zonga chem han lek thazokin ani la alum zui ngal topa tin ro ka chem po ral to na lu chunga thotlang ngal foin ral to na chem vai fo khan tin ro ka ke pa chung lai chang zet chu a han phel ro mai zong tin ro ka pasal thadang lam meu po tre tuarin ral to na chem chho zui le chuan tin ro ka na tu ron kun lai ka ben nuai hleka a sok loi chho zong ina han vai zui mai zong tin ro ka be malam anar bul thleng chuan a phel chho huai maya chu ta zet zong tin ro ka po ming ang mai in a sok nge dom tur ti ngai tu thei ni ta heklo le chara chuan tu khum vodotin a let zui ta ngur ku ngale thang de la ti chuan zadoli te ho chu lo phelin meiten han tian nu chuan zadoli chuan ral to na chu pom chotin ka fa pa engtin nge lo tong thei tak ka va han lom ngai em engtin nge min ron jan mu thei ti in zona hlir chona khatani ber maya ngur ku ngai roin engkim a reveka a hoi hai lo hle midang te po chuan makti in zona hlir ni ngot maya ngur ku ngale chun ku ngala an han in mule mai chu an lo min an lim ve khen boka thang de la lain lian ku nge chu a u nau nu nei chunani mio wangin a lom ve kher mai mi eng an mi tha ten han chen nu chuan eng chi tak ni ang mo anin soi du box si lo an ti zui loma ral to na chuan eng kim ate te tanga a hriat vek thu le an chung ko tan mi a ang mai om ria tha rina wanga
khatianga omani dana han soi lai phei chuan engkim lo hre tu tan po han oi mai zong thil har sa takani hi lo me Laltena chuan a thu soi lai han chol deuh pain o han thiana tuna chuan thu dang ka soi dona longai thlangun teu kei chuan phuba ka lalak zo lo wangin ka ompui rei man don hau lo cheu kanu le ka uin remin ti phei chuan khua zui tlan lo hial cheu ka du zok ka ti tur ka zo huna karon fin mayang cheu a han ti lai chuan zadoli chuan isoi do chu han soi ma saphot mai te a han ti a chuta Laltena chuan kei ni mi che fa tan zong eng ma soi ngam le ti chi pon lo ti reng chungin hei ngur ku nga hian ka u hi angai na hle ti join ret vek ka ringa chutiang bokin ka u poina holem lo ma se an ni zong lalfa pan ni mio wangin kanin kara hlalua ni a han ti lai chuan chun ku nga chuan lian ku ngi tan thi po lo hom te ma se a u nen chutian in hmangai phot chuan ani chuan kian zai rel mai chu hrete ma se nial lo a u nau pa tan po lian ku ngi zong adu sak ve ba ka lian ku ngi la mit mei zong mu ma se trong ka in eng ma la hrel lo chu thu ran lian ku ngi mit mei re nga la mu bik lo chu tia Laltena na han soi po chu tu mai nan lo be chei lo lam dai ani wangin soi le tu reng hrelo vinan ngoi thapa lian ku ngi ro chuan a mit sirin chun ku nga chu han en zeu zewa chun ku nga po aril ru ha ti zong alang reng mai ma se u nau ti ta na ni mio wangin atur thiam mai chawani chutia an ngoi reng ta ka chuan ngur ku nga chuan Laltena hi atong thei ti zong ka hriat na rei to khop mai ma se soina hun kala nei bik mul lovani ye Laltena soi kha thodik vekani ti in tin lalfa pa kha zong min ti to lo ram teu lalfa pa ang point ka in soi ngai hek lo hei kana waron tel ve tlat mai nen enge chan la ka shelwa thang de la po chu ti bok eng po ni se enge in ro man na hei ruang dai bulom reng zong him lo ve a han ti ta ka chuan a kumbi tam berle nu chang om chun zadoli chuan eng po ni se kan han in mukhom le ta chu ni ya vomwa khuwa hian Laltena pa nau ten oma chumi te bel mai tum chuan kan kalani soitur tam tak kan nei hlom nge in karing ma se tu na zong thu dang soi tam lovin kholam pan zai rel zel phot tiang o ahlalua to lovin ka ria ram noya zan manai chuan zan reya po loi tum mai tiang u a han ti lai chuan lian ku ngi chuan Laltena en pa hian tai te nang poin khuwa min kai pui phot aniang chu kanin mulo na chin ni khuwa la sei nen I thi ngei dam ti po kan hriat to lova nu mana zan khat em po hun mang ho lova min kalsan le zong karem ti thei lova han ti ta ka chuan Laltena poin na u sei chu o malo ti boka anjinga la pang bermani se asol berani mio wangin anu thil ken chu han khai sakin ma hroi zui tanul nula NUNRAWNG PASALTHA bungkua na lo top ta